Le, Jail Rosanga nen kan rawn leh leh ta a ni. He video ah chuan hi ka phur khawp mai, ha, ka pawr khawp mai. Engvang nge kan tih chuanin Jail Rosanga aw kawngte LPS Youth Icon 2024 Top 6 Contest zana a sak kha maw? Kha khan 1 million views a nei tling tawh a ni. Hei nuai khat sing khat sang thum zakua 85 tih a nia, heta ka hawn lai hian a ropui khawp mai. Aw hmasa berah chuanin Jail Rosanga fuh chiang te a RS a aw a naute phei chuanin pate ek a an ti eng pawh ni se aw congratulations a ropui lutuk he thil hi chu maw a chhan chu maw a ropuina em em na chhan ka sawi ang tunah LPS YouTube channel ah hianin video sang sarih chuang a awm a ni video sang sarih chuang a awm a chung zingah chuanin video panga chiah hianin 1 million views an nei thei a chung zingah chuanin General Rosanga hla aw kawngte tih hi a tel pha a ni. A ropui khawp mai. Tunah a ropuina dang kan sawi leh ang. LPS YouTube channel ah hianin 1 million views nei thei mi pathum chiah mi pathum chiah an awm. Chung zingah chuanin General Rosanga hi a lang pha ve leh ngat a ni. A ropui khawp mai. Aw, khabi kha kan congratulations aw lawmpuina kan hlan mawlh mawlh a ni. RS a hi maw? A kal leh zel na turah pawh duhsakna kan hlan tel nghal bawk ni se. Tichuanin thil pakhat ka sawi leh duh chu 1 million views a tlin theihna tur atana thahnem ngai taka lo bei a, thahnem lo ngaihpui a, aw helama huk a, video dang va en a, aw ka channel ah te aw LPS ah ka huk zo chiah helama i channel ah ka rawn lut ten tia chuan ka video an en zawh an va huk leh a, khatianga thahnem ngai taka umm RS atana theih tawp lo chhuahtu zawng zawng te kha in thil tih hi a ropui ka tia. Chuvang chuanin i lawmthu kan hrilh bawk teng cheu nangmahni pawh khaw maw? A chhan chu in thawk tha khawp mai, in ti tha lutuk tih kha kan rawn sawi duh ni. Aw, hemi 1 million views a tlin theih nana contribution pe zawng zawng te chungah khanin i keimah pawn lawmthu ka rawn hrilh cheu. Nakinah Arisa pawn lawmthu rawn hrilh ang cheu, keipawh ka lawm a chuvang chuanin lawmthu ka rawn hrilh ve cheu ni mai. Chutiang vel chu a ni, a ropui khawp mai. Tunah hianin a hla hi kan ngaithlang a, aw 1 million views tlin lawm nan kan riak ang a, kan lampui ang nuam dawt khawp mai. A vawt. In tawn ni her leh chawk se sakhmel tawn ni a khat ta e hmangaihna hrui vuan chung zelin tlei khawvara kan then dun lai ngaih lai na the vawng vawng nge maw ka tan hianin thinlai nem tu aw kawngte lung a leng ngei mai khua rei lung maw ka lo ni e i tel lova run hmun len i zawng Pavalai den sin aw. har nge ka tan hianin A nuam khawp mai he hla phei hi chu maw amah hianin a san ala a aw nen hian a inhmeh em em bawk a, a rawn sak hnu hianin a hma hre ngai miah lo te pawh mi tam tak pawh khan he hla hi an hriat phah vakin ka ring a ni. Tichuanin a lar dan chu maw khimi a perform zana a tih ang chiah chiah hianin naupang ho hianin an zir nasa em em mai a ni. Aaa naupang zawk te a rilru thianghlim zawk te pawn a ti tak maia an ngaihsan a, a tih dan zawng zawng nena an zir chhuak thei kha kha khanin RS a hi ih engtinge kan sawi ang aw ih a larna te rawh aw khatiang zawng lo khanin ih naupang rilru thianghlim zawk tena khatianga a tih dan an lo zir te pawh kha aw Pathianin Pathian hianin mal a sawm nasa a ni ti zawk khanin in dah zawk ila a dik zawkin ka ring keimah pawn maw aw Pathian hianin a ti lar vak mai ni aw a hunah tak a pa thu te lo awih te kha a tha ka va han tihpui tak amah hianin heti tak hianin ropui taka chawimawi a la ni ang tih te pawh hi a inring pha lo ang, a ngaihtuahna pawh awm ngai lo ang. Mahse, Pathian hianin kan sawi tawh khanin kan ta tur hi chu ti hianin rem hi a lo ruat fel vek mai a ni tih kha kan rawn sawi leh dawn a ni. Kan lam chhunzawm ang aw! I tan liau liau, i tan liau liau, ka rawn chawp e tih a tho fur khat. Nang hian eng thu min hlan ve maw? Aw, hlan ve. Tiin nau ang ka lo huk e hu hu. Ngaih lai na. Nia, aw rawh aw, bul tangin aw, lo inring ru aw. Nang i hmunah, kei ka hmunah a rualin kan huk ang. In inring em he aw? Nang hian eng thu min hlan ve maw? Le, lo inring ru aw. Tiin nau ang ka lo huk e hu hu. Ngaih lai na the vawng vawng nge maw ka tan hian i. Aw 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 come on. Thinlai hnem tu aw kawk te lung a leng ngei mai khua rei lung maw ka lo ni e i tel lova aw run len zawng Le tunah freestyle in aw. Sarpeka pawh Sarpeka pawh lo lang ve kha sir aha maw Nuam em. I val tawngah i zawn zamin Lunglen sikpui a len changin. Ngaw rawh hemi video in en a ka riak in en lai te hian tian phone hi in keng a ti hianin Tian in lo khi ver ver ringawt ang e. Kha kha a tawk lo. I awmna hmunah khanin hetian tian i lo ti ve ngei ngei tur a ni. Aw khai aw. A la ti lo te pawh khanin rawn ti ru aw. I lo inring em? Tunah kan tih chhunzawm leh ang. One, two, three. Natna hnemtu mum nih ka hmu. Aw. Mahse nang ngaih ka bang chuang lo. Ngaih lai na thei vawng vawng nge. Ka tan hian i. No a tih lai te kha maw a sial em a aw nen hian a inhmeh em a aw hi a pa a duh hunah a ti teng thei bawk si maw a inhmeh khawp mai. Thinlai hnemtu aw kawngte lung a leng ngei mai khua rei lung maw ka lo ni e i tel lova aw aw run hmun len ei zawng tawh thiam a har Le ka tan hianin Papa lai ka tan hianin Helai chu Papa lai dance ka nuam tan hianin ka lawm e. A va nuam em, a va nuam em. Congratulations once again Jelrosa on reaching 1 million viewers. On your song aw kawng te a kan rawn sap tawng ve ta duah nih kha maw ka chak ve hrim hrim kha mi kha a sap tawng te pawn kan congrats ang chu a pawi reng reng hlei ne a nuam ka ti khawp mai a nuam in ti ve em chuan thil pakhat a fans te tan thil pakhat ka rawn share ang cheu naktuk ah December ni sarih ah chawhnu dar khat atangin Roar Cafe ah Roar Cafe hi tuikuah tuikhuah tlang a awm niin ka hria aw chawhnu dar khat atangin meet and greet a fans te nen Aw, in nei thei dawn a ni. Awmzia chu in titi ho bawk a, thil te in ei ho ang a, thla te in lakpui ang a, duh duh in zawt thei dawn bawk a, hla te pawh on the spot in in request vek thei dawn a ni. Umm. Chu chu a ticket a hi ticket T-R-I-K-E-T triket dot R-C dot in ah hian in a book thei a ni. A gpay number ticket pekna tur te pawh hian an rawn dah chhuak a, 96120. 62364 tih hian an rawn dah chhuak a ni. Ticket hi sangkhat man a ni, a to in ti mai thei a, amaherawh chu a to miah lo. A chhan chu maw, ticket leina man zawng zawng hi maw RS ah an pe vek dawn a organizer te khian an fel zia chu maw, awmzia chu ticket in lei hrim hrim khan RS atan khan malsawmna a ni. Chuvang chuanin ticket te pawh hi lo lei ula, kal ngei tum bawk ula, naktukah Roar Cafe ah chawhnu dar khat atangin maw, A hlu ni aw, ticket man te khian a to miah lo ania, a chhan chu maw mi sawmnga vel bak, mi sawmnga vel bak seat a awm dawn lo, mi sawmnga vel bak atan seat a awm dawn lo, a special ngawt ang, chuvang chuanin he chance tha tak hi i hloh phal dawn em ni? Wah! A in la zei lawk a ni. Aw, tunah kan let leh ang. General Sanga aw kawng te a ropui khawp mai. Sawi tawng khanin lawm te chu lawmpui tur a ni a. Hei hi rilru hrisel hi pawimawh khawp mai a, Mizo mipa te a bikin kan rilru hi a hrisel a ngai ka ti a, chhan chu social media hate comments pe tam zawk te pawh hi Mizo mipa hi kan nia, social media hate comments pekah hianin Mizo mipa te hi kan champion rih a, a ropui lem lo khawp mai a, keipawh mipa ve tho ka nihna chu ka ha kan rawn insawi mual pho ve hrim hrim a ni, a chhan chu a ni miau sia. Facebook ah va lut ula, Instagram comments ah te, YouTube comments ah te, ah hei comments pe tang kha chu mipa kha kan nia, chuvang chuanin rilru hrisel kawngah hianin kan harh thar a ngai ka tia, bakah maw ka ngaihtuah tak chu tunhnai pheiah chuanin tunhnaiah phei chuanin. Midangte hlawhtlinna a lawm ve thei miah lo mihringte nun hi a hreawm awm hi ka ti thin. A chhan chu mi hlawhtlinna kan lo lawm dawn chuanin a hmasa berah chuan rilru hrisel a ngai phawt. A dawt lehah chuanin keimahni te pawh hi engemawni tak a i confidence kan lo neih ve a, engemawni line a kan line a kan lo bawn ve viau te ni lo, kan lo bawn ve viau te ni lo chuanin midangte lawmpui te pawh hi a harsa ve deuh te pawh ni maithei ni. Aw, kha kha thil awm thei ve a nia. Chuvang chuanin hemi ka rawn riak pah hian he thil hi chu i zeh tel hi a ngai ka ti thin a ni, a pawimawh ka ti bawk sia maw? Khami kha kan rawn sawi ve leh ta duah nih chu. Ka channel te mi lo ngaihlut sak a, aw, ka subscriber zawng zawng te chuanin RS-a fans zawng zawng te inchungah thinlung leh ti tak zetin lawmthu ka sawi duh a, he ka channel te pawh in lo ngaihlu a, min lo view sak a, min lo like sak a, min lo share nasat sak thin em em a, ka lawm em em a ni. Chuvang chuanin inchungah thinlung leh ti tak zetin lawmthu ka sawi duh a, keini tehlul hei anmahni zarah kan ti teh ang aw, ih min lo ngaisang tel ve zel a, hei hi ka phu lo ka intia keimah pawh hian maw, chuvang chuanin ka lawm tak zet zet a ni. Chuan thil pakhat kan rawn hrilh ru leng cheu, zaninah LPS Pro Fight aw title fight ah General Sanga a perform dawn LPS Arena Falkland ah aw Icon ih an intihsiakna hmun dah tho khan a ni, a entry fee hi cheng za chauh a ni lehnghal. Aw, chuvang chuanin va hmaih suh u, va hmaih suh u, va kal ngei ngei rawh u. Special performance Jela Rosanga entry fee cheng za. Chuanin YouTube, LPS YouTube ah hian kei chu member ka nia chuvang chuanin kei chuanin hetah lehkha zirna hmun atang hianin live in ka lo en ve leh mai dawn a ni. Umm, chu chu kan rawn hrilh leh bawk cheu ni e. Ka tih zawng kha tun tum atana kan tihchhuah theih chu nia, be different, be unique, be exclusive, stay away from drugs, alcohol and tobacco zuk leh hmuam. Zu leh drugs tel loin hringnun hi hlim takin a hman thei a, khawvel pawh duh tawkin a chen thei a ni. Tin, Christmas a hnai a, kan nunte hi vawng uluk ila, thlemna kan tawh theihna tur hmunah te khanin va kal du du lo ila, i lo thu kur lo bawk ila, kan nun hi uluk takin vawng ila, mipat hmeichhiatna lakah tang te khanin inthiar fihlim ila. Thil pakhat ka sawi duh chu maw? It's my life tia phe buaia khawvel chen tum lutuk te nun hi a zalen lo, a chhan chu engemawni bawiah hian an tang ngei ngei a ni. Mahni nun uluk a, mahni nun vawng tlat te nun hi a zalen zawk, a chhan chu eng bawiah mah an tang ve lo tih kha kan rawn sawi leh duh a ni e. Khati zawng kha tun tum video kan tih chhuah theih te chu ni e. Hun hlimawm deuh in lo hmang dawn nia. Jela Rosanga, congratulations once again, 1 million viewers on LPS YouTube channel, bon lutuk.